Phuba bung sarihna ziaktu Hmingmawia chawhma chhunga um zui hnu pawha engmah a la hmuh lo vang chuan Rohnuna chuan a mi umte chu pasal tha rual ṭheh ṭhawh an nih chu a ring thiam ta mai a. An hnu chu a khat tawka hloh leh ṭhin avang chuan A duang pawn hma sawn chak thei lo a, Thanghrima pawh chuan a rawn um phak hrep tawh chuan a ring a, lo nghah mai chu a duh deuh rum rum tawh a ni. A hnu hloh hnu hmuh let leh tuma lei a bih kual that that lai chuan a nghah pawh ni hran chuang lovin Thanghrima chuan ngawi rengin a rawn um pha ve mai bawk a. Rohnuna chuan melh pawh lo melh chuang lem lovin an hnu hi a kha tawkin an thup ve leh thin a, Ka duang pawn hma ka sawn chak thei lo, tiin Thanghrima chu a lo be mawlh mawlh a. Thanghrima chuan, A lan danah zuk sih ngaw an pan ding hle ni maw? Khamrang pasal tha ho kut hnu a ni khawp ang, an ti rum deuh al a. Rohnuna chuan chhang lem lovin a hnu bih lai chu a hmu leh ta tih hriat tak mai chuan a rawn ding chhuak a. Zuk sih ngaw lam thlir vang vang pah chuan, Ka lang le tih leh hmahruai chu rual nghalin lei lam bih leh zeuh thin pah chuan a chak thei ang berin a kal leh nghal par par a. Khua a thim chawlh tawh a, zuk sih ngaw pawh chu thui tak an lut phei tawh tihah chuan Thanghrima chuan, Nuna, hma ka lo hruai ang e, nangai chuan ram chin ka hre deuh zawk ang a rawn tih takah chuan Rohnuna pawh chuan engmah a sawi loin a lo kian ve mai bawk a. Meichher an chhingam si lo nen kal chu a sawt lo an ti dun ngang mai. Mual pang zawh chho a tlang dung an inbat liam leh tur chiah chu Rohnuna chuan hmu a nei ta. Thanghrima chu kawhhmuh ve nghal vatin an piah hla fe mai a meichher phe leh zeuh thin chu an thlir dun ran mai a. A hlat tham deuh avangin a zat chiah pawh an chhiar thei lo. Thanghrima chuan Rohnuna hnenah chuan, Nang, hma hruai rawh le. Kan meichher hmuhna lai vel kha tin zawn mai la. I tawn kuak sa ka rawn zui ang che. Kan kal sawt zawk ang, a tih takah chuan Rohnuna pawh chuan engmah a sawi lovin hma chu a hruai nghal a. Thim zingah chuan a put zung zung mai a. Thanghrima chuan mak a ti kher mai. A hmu thei bik a mawn chu aw ti rum rum mai ni. Rohnuna hnungah chuan a hniak em chu rap pha lo deuhin a thlawp zui ve par par bawk a. Mualpawng lai an thlen apiangin meichher zawngin rei lo te te an ding chawl ve leh zak thin a. Meichher an hmuh ve leh chuan chak takin kal an siam zui leh nghal zat zel bawk a ni. Meichher an hmu chinah chuan an kal chak par par bawk a, an mi um te pawh an hnaih sawt tawh kher mai. Rohnuna chuan kal helin an leh khalh a, kal pah chuan a silai chu a en fel nghal mawlh mawlh bawk a. Thanghrima chuan hnung lam atangin inring zet mai chuan an mi um te chu a rawn zui ve bawk a. Rohnuna chuan an mi um te kal pelh hnu chuan an rawn kalna ngei tur nia a hriat Rang taka inthiar fihlim theihna tur ni si ah chuan inring tak leh hma lama silai keng kawh vah chung chuan a lo nghak ta a. Thanrualan a meichher en phak chin chiah chiah a ro hnun a, anmahni silai tin reng chunga lo ding vang mai a hmuh chuan a ding nghal chawt a. A naute ho pawh chu ding tur chuan an hrilh ta nghal bawk a. Chutah Thanruala chuan, Tungei nih? an ti thawt a. Rohnuna chuan a chhang hauh lo. Thinrim mitmeng sen ram mai chuan Thanruala te ho chu a melh ngar mai a. Thanruala ngaihdan chu ni ta vak lo. Engei duh? Engvanga kan kawng dal ngei nih? an ti leh tuar mai a. A rilru tak chuan Buangkawn khaw tlangval hmasa fal ten an rawn um pha ta nih chu a ring ta tho a. Amah lo pawh chu midang an awm tel tho chu a ring a ni. Rohnuna chuan, I mi luah lai kha ka duh. Chuan i lu pawh an ti thawp sat mai a. Thanruala chu a thin a rim tak zet tawh a ni. Mahse, thinrim avang ngaihtuah chiang lem lo a thil ti phut phut chi chu ni hauh lo. An inchin fel vat loh chuan tlangval nawlpuiin an rawn hnaih hret hret a ni tih chu a rin dan dik tak a ni a. An rawn nan chin hman phei chuan. An chan chuan mai an chan pawh tluk lo ang tih pawh tu han hrilh leh chuan a ngai lo. Thanruala buaina ber zawk chu an hma ding hian puibawmtu engzat nge nei ang tih chu a ni ta ber zawk awm e. Meichher en phak loh chin thim zingah chuan anmahni tin rengtu an awm a ring tlat a. Pakhat emaw pahnih, pathum thleng pawn a ni thei tih chu a rilruah chuan a awm. A hma mi chu cho chhuah a, midang ho pawh rawn inlan tura thlem chhuah dan chu ngaihtuah pah rauh rauh chung chuan Rohnuna silai ka hmawr thim mak mai chu melh leh zawkin silai min tin reng lo khan mipa takin min bei ngam em an ti pawr ta chhak mai. Rohnuna chuan a chhang hauh lo. Thanruala ngaihtuahna awm ang chu a hrethiam ve tlat a ni. A chona chu chhan let chi a ni nge ni lo tih chu a ngaihtuah a. Thanruala chuan, Nichin kha chuan i tawng pawr ve viau kha mawle. Silai tel lo chuan i lo huai lo tawp a nih kha an ti zui leh sak a. Chu kher zawng Rohnuna thin a khei ta zak mai. Mahse fimkhurna hloh phah chu a tum hauh lo. In silai kha dah thla rawh u. Finrawl chhuah tum min awm chuan ka ngenmu hi in dawng nghal ang an ti let ve zat bawk a. Thanruala te tan chuan a thusawi chu zawm loh theih pawh a ni lo. Silai an lek ngil chhungin Rohnuna silai mu chuan tuamaw ber chu a deng hman dawn tlat a ni. Chu lo rengah Rohnuna chuan Thiante engzat nge neih an hre bawk si lo. Thanruala chuan a naute ho chu an silai chu dah thlak tirin amah pawh chuan muang chang chuan a dah thla ve nghal bawk a. Rohnuna chuan Thanruala chu melhin, I chona chu ka pawm e tih pah chuan tlem chuan an lamah chuan an pen hnai hret a. Thanghrima a rawn inlan miah lo chu Thanruala ten Engzat nge an nih an hre lo a, chet an tim phah deuhin a hria a lawm kher mai. Chutia silai an dah fel chiah tihah chuan Thanghrima pawh chu silai lek kawh vah chung chuan a rawn pen chhuak ve zah zah mai bawk. Rohnuna chuan rawn chhuak rih lo sela duh tehlul nen a rawn chhuak fel vek tawh sia. Thanrualan Thanghrima a lo hmuh chuan Rohnuna nen an pahnih chian nih chu a rin dan a ni ta a ni. An hnung lamah Buangkawn tlangval rualin an rawn zui ngei ang tih a hre bawk a. Chung Buangkawn tlangval rual te rawn thlen hma a, chet vat vat chu an tan a hun hle ni tih a hre chiang kher mai. Rohnuna'n a chona a pawm a ni tih a silai dah thla a, a iptepui atanga chempui pahnih a phawrh mek a hmuh chuan A rilruin chu hun tak chu chet lak hun a ni tih chu a hei hauh lo bawk. Pakhat zawkin silai a la hum a, tu emaw berin suan tlang chu an dawng dawn tih hre mah sela, engti kawng zawng pawhin an vai chuan an him thei dawn chuang lo tih pawh a hre tel bawk. Chuvang chuan chet lak chu a tum ta tho a ni. Vawi leh khatah a naute ho chu silai chuh rawh u tih tuar pah chuan A meichher ken lai chu Rohnuna vawm nan an hmang nghal a, a rang lutuk a, a silai chhar pah chuan a hmet puak zui thuai a, a zuang sawn nghal dawr bawk a. Thanruala ten chet an chuh thut rual chuan Thanghrima silai chu a puak ve nghal zat bawk a. Thanruala naute zinga pakhat chu a silai mu chuan a deng vir zui nawk a, amah pawh chu a bawk nghal thlawp mai. Rohnuna pawh Thanruala meichher rawn thlawk alh phei hluak mai a hmuh chuan a lo thle zauh a. Rang lutuk a bawh thlawrh pah chuan a silai a chhar a. Tin mumal pawh nei hman lo chuan Thanruala te lam hawi chuan a hmet puak thawr mai. A lu chung zawnah chuan silai mu a rawn thlawk phei fua mai bawk a. Rohnuna silai mu chu a thlawn lo tih hriat takin Thanruala naute zinga pakhat chu a che thawt a, Thanruala silai muai rawin pawi a khawih pha lem lo. A khawih berah pawh Rohnuna hnunga thingkung chu a va deng pawr sawk ta ve ang. Silai chu inkar hnaih te tein a puak a, a bak silai dang puak a awm lo. Zuk sih ngaw chu a reh tlawk tlawk mai. Silai zen rim chu a nam chem chem a, Thing lian pui pui ding thelh sung mai karah chuan Buangkawn mihrang pahnih leh Khamrang pasaltha rual paruk zinga la dam pali te chu dingchang zawk nih tumin chu ngaw chhah mup hnuaiah chuan inhmu thei hauh si lo. Che sawn ngam chuang bawk si lo chuan an inep ta ran mai. Tu zawk nge dingchang ta ang le? Rohnuna chuan thawm nei hauh lo chuan a silai zen chu Saisira mu chung chuan a sawh chat chat mai. Thanghrima leh Thanzuala leh a naute awmna pawh awm chu a rinhriat thei mai a. Mahse, an vak sawn tawh pawh a ni thei bawk. Anmahni lam tang intihpalh chu thil hlauhawm tak a nih bakah silai hmeh puah chu mahni awmna lai midangte va hrilhna a ni ringawt mai dawn bawk si. Thanzuala te ho chu an tawlhsawn a nih chuan Buangkawn ram hauh chin pelh ngei an tum ang tih a rin deuh avang chuan ramri lam nia rin chu thawm dim takin bawk vak titih chuan a pan thla ta a. Thanghrima pawh chu a bawhna ngaiah chuan che lo chuan a maimi chhing vang vang a, a han men leh chuan a khaw hmuh chu tlem chuan a fiah ta deuhin a hria a. Rohnuna awmna lam awm ngaihtuah vang vang chung chuan Muang changin a vaksan ta ṭhem ṭhem a. Thanruala pawh a zuan thlaknaah chuan che sawn miah lo chuan a bawk phek thlar mai. Thawm ngaithla chuan a beng chu a chhi nghal kar mai bawk a, a reh vawng vawng kher mai. A naute chu a han ngaihtuah chhuak zawk a. Rohnuna leh Thanghrima silai mu kha pahnih chuan an dawng ngei tih An che that ri atang khan a hre thei a ni. Chung thil thlen chhan chu amah vang a ni tih pawh a hria, a inthiam lo rilru hle nghe nghe a. Buangkawn khawpa an thah dawn pawh khan a naute khan helai chu khua hnai bawk si a, zingkar daihnai kal satliah vel leh naupang sava veh vel i lo pawhin an hmu thuai ang a, Inthiar fihlimna hun kan nei tlem ange an tih ṭawk ṭawk pawn Buangkawn khaw hoin min um zui ngam hlei lawng e tia a inhrosa chunga chet la lui a ni tih chu a inngaihtuah chhuak a, nuam a ti lo ang reng hle mai. Tunan dinhmun a ngaihtuah phei chuan a awm chu a nuam thlawt lo a ni. Rohnuna inmal beia cho te te a, An inrin loh lai nia hriat ve leh chet an thawh leh te thut pawh kha thiam chu a inthiam chiah lo a, mahse pasal tha zia lo hle pawn a hria. An tan chuan khatia tih mai aia tha kha thil dang a ngaihtuah chhuak zo ngang lo a ni. Rohnuna kha a hlau a ni hran lo a, an inbeih chhungin Buangkawn tlangval rual an rawn thleng hman ang tih kha hlauh ber zawka chu a ni a. Rohnuna te pahnih pawhin an rin loh lutuk a, an rawn um phak mai danah midang pawh an awm hla lo ang tih chu a rin dan a ni tlat si a. Mahse, tuna an awm dan pawh chu a han ngaihtuah chuan a hma aia an dinhmun a thatna reng reng a hre chuang lo. An hma lo ding Buangkawn pasal tha hmel naupang te lah kha a mitmeng atang khan mina mai a ni lo ang tih chu a hre mai a. Buangkawn chu an lal leh anmahni pasal tha te pawhin an zuam ang ngawt chu an ni dawn tlatin a hre ta lo a ni. Thangthriman a chet lak leh nana a duhna hmun a vah thlen chuan insiam rem nghal vatin Thanruala naute bawhna hmun nia a hriat lam chu uluk zetin an thlir vang vang a. Rei vak lo a thlir hnu chuan bawkvaka hmalam pan ni awm tak Thim chhah deuh mak mai chu a silai chuan a tinzawn vang vang a, a han hmet puak thuai mai a. A silai mu a thlawn lo tih hriat tak chuan a kahna lai atang chuan Cherry a rawn chhuak nghal that mai. A silai cheng a hmeh per rual deuh thaw chuan rang lutuk chuan a lumsan nghal bawk a, a bawhna hnu pawh chu silai mu chuan a rawn deng ve nghal thuai mai bawk. Silai rawn puah en zuaihna chu chhinchhiahin a silai zem chu a sawh leh nghal mawlh mawlh a. Thanruala pawh chu rohnuna rin dan chiahin thlang lam pan chuan thawm dim zetin a vak thla a. A thiante chuan a rawn pan thlakna chang an hre ve ngem tih chu a ngaihtuah rauh rauh mai. An dinhmun chu khirh a ti kher mai. A naute a rilrua ngaihtuah lai tak chuan silai puak ri Inchhawn deuh zat leh a kar laka mihring na tuar che deuh that chu a hre thei a. A bawk vak lai chu a chawl deuh dat a. Eng thawm mah a hriat zui tak loh ah chuan a vah thlak chhunzawm leh ta nghal a. Rohnuna pawn Thanrual a hriat ang chiah chu hre ve in, Ṭe deuh ṭhat kha Thanghrima a ni angem aw tih chu a rilru a rawn lut nghal sawk mai. Mahse Thanghrima fimkhur thiam ṭhin zia ngaihtuah chuan a nih chu an ring lo thla deuh ngawt a. Rilru nuam chiah lo chunga hmalam pan thlak leh tum lai tak chuan a chhak deuh lawk atanga zawite thawm rawn ri chhuak chu a beng chuan man vatin dim takin a silai chu a siam rem ta nghal vat a. Uluk leh zualin thawm chu a ngaithla ta zawk a. Thawm a hriat chu zawi hle mah sela, Rohnuna beng chuan a hai loin a rawn hnai thla zel tih thlengin a thluak chu a hrilh a. A thluak chuan Rohnuna chu inring leh zual turin a hrilh chawp chilh ve nghal bawk a. A awm hmunah chuan a thawm hriat chu a rawn thlen hun a lo nghak ta ran mai a ni. Thanruala chuan thawm dim thei ang ber chuan a thlang lam chu bawk vak chuan a pan thla leh zel a. Kawr ruam chu hnaih tawh hle tur a inngai bawk a ni. A iptepui chuan tlema bawhvah a tih harsat deuh vang chuan chawl deuh detin a han insiam rem a. A insiam rem zo kal leh tur chiah chu silai kawhmawr tih hriat tak mai vawt dai raih mai chuan a bek dam lai taka a mit atanga hnung lam zung thum bawk velah chiah chuan a rawn hawlh chat mai. Thanruala chu thaw lo chuan a bawk ta reng mai a, a chan chhiat zia chu a hre chiang ta kher mai le. A ro hnuna pawh a mit chanin a zawn a rawn thlen thlak rual a, a insiam tha sawt sawt chu hnai mangkheng atang chuan thawk pawh thaw tha ngam lovin a lo bih ve reng a. Thanghrima ni lo tih thim zinga a sak ruang hrawlpui mai bawk dum run atanga hriat chian hnu chuan An mi um zuite hruaitu amah cho zeta finrawl chhuahtu ngei kha ni ang tih chu a ring nghal mai a. Hma lam a pan leh tur chiah chu a beka a silai dawt hawlh chilhin a hmet puak nghal ta thuai mai. A mikah pa lu chu a chan ve dawn a silai mu chuan a thlawh chhuah pui a ni tih chu thim zingah pawh chuan a hmu deuh ruai ruai thei a ni. Thanghrima pawh a silai zen a sawh leh mawlh mawlh hnu chuan amah rawn kap let tu a silai puak eng atanga a awmna a chhinchhiah lam hawi chuan bawk phek thlar chung chuan a dara silai chu a chhuang leh nghal vang a. A thlang deuh fe mai a silai puak ri thuaiah chuan a inthlah dul hrek a, Rohnuna silai puak ri ni ngei tur a ngai a ni. A ni kher lo thei bawk tih chu a hre chiangtu bawk a ni. Ngaihtuah zui duh loin a silai chu a hmet puak nghal thuai mai a. A ding lamah chuan vawi thum a lung phei nghal tawp tawp mai bawk. A rin ang chu a ni ta lo tawp mai. A lum phei rual chiah chuan a hmaa an rawn kahna silai zen alh eng zuai atanga an awmna hmun a chhinchhiahna piah hlam hnih vela hla ding lam atang chuan Vawi hnih an rawn kap let ve leh nghal zat a, pakhat zawk chuan Thanghrima bek vei lam chu a beng chungah a rawn thawi chho fua mai. Thanghrima chuan a bek chu khawih vatin a lo hnawm chap mai. A lei chuan a kut a kai chu an liak zauh a, thisen an ti sup a. Thawm dim zet chuan a silai zen chu thunin a sawh zui leh nghal mawlh mawlh a. Rohnuna chuan Thanruala lu a kah darh sak hnu chuan Dimte a insiam remin a vak chho leh tan dawn chiah tihah chuan a awmna chhah deuh fe ding lam ni bawk si atanga rual deuh taka silai vawi thum a rawn puak leh thuai mai. An vak chho tur chu thu leh nghalin thawm ngaithla chuan a bawk phek ta reng a. Thanruala naute pahnih pawh an mangang takzet tawh a ni. An hruaitu ber Thanruala rah a reh hmak tawh mai si. Buangkawn pasal tha te kutah chuan a tlu ve ta nge? An hre der mai bawk si lo. An rilru a buai dun ta kher mai. Chu zuk sih ngaw thim chhah lutuk hnuaiah chuan han chet ngaihna der an hre ta lo mai. Meichher chhit lah chu hetah ka awm e, min rawn kap ro tihna tluk chauh ni mai si a. Thanghrima leh Rohnuna lah chu thim zingah innawppui atan chuan an tluk lo lam hret chu a ni bawk si. An khawram lam pana mahni sahimna ngaihtuah thlan che tur pawhin Khawi lam nge an khaw ramri awmna lam tih tak ngial pawh chu thim zingah chuan an hre thei mai bik si lo. Zuk sih ngaw chu an vawi khat dai luh ve tho a ni bawk si. Buangkawn khaw pana an kal lama an pal tlang tih chauh lo kha chu dam an la duh a nih chuan inpek mai chu kawng awm chhun a nih mai hmel ta a ni. Thanghrima chuan a silai zen a sawh zo tihah chuan rang taka a dar a chhuangin a lek kawh zui leh nghal zat a. An mi beih te chu rilru hmang lo leh themtlaw tak an ni bik lo tia hriat chian tawh vang chuan a fimkhur tawh kher mai. A bek thawi thiak a an rawn kah tum a, an silai puak eng zuai atanga an awmna hmun a chhinchhiahna chu an vahsawn leh san tawh ringin Silai zena sawh chhunga an vahsawn hlat theih tawk tur nia a rin chu chhut nauh nauh pah chuan a hmaa an awmna atanga hlam khat awm velah chuan an zuk kap leh nghal thuai mai. Rang lutukin a lumsawn leh nghal bawk a. Mahse tun tum chu an rawn kap let ta hauh lo. A ngaih chu tha lo kher mai. A silai puak eng atang khan a awmna chhinchhiahin an rawn veh hnai a nih te chu a ring ta rum rum a. Rohnuna thawm ngaithla bawk phek thlar pawh chu eng thawm mah hriat zui tak lo vang chuan thawm dim takin silai puahna lam nia hriat chu a pan chho leh ta them them a. Tawi te a vak chho leh hman awr ang tihah chuan A chhak lama silai rawn puak leh thuai avang chuan a bawk vak lai chu a ding leh chawt a. Thanruala a kahna a silai ruak kha a la hnawh khat leh lo tih chu hre chhuak zawkin rem lo zet chuan zen chu a han sawh leh mawlh mawlh a. Thanruala naute pawh inpek mai an tum ut ut lai a. Thanghrima silai muin a rawn thawi leh thuak takah chuan an inpek hma leh an him hma ni mai tih chu hrethiamin leh mahni nun hluta inpe chu an khawih zui duh ring lovin inpek mai chu an ti tlu ta a. Inpe lo a ṭan khawh ve reng chu rawn kah fuh hun an neih ngei dawn a. An rawn kah fuh ta lem lo a nih pawn Buangkawn pasalṭha rual an rawn thlen chuan an dinhmun chauh tur zia chu an hre ve bawk a ni. Chutiang thleng lovin khawvar hun nghak thleng thei ta hlauh pawh ni sela, thim zingah pawh an tluk loh chu. Khaw engah chuan an tlukin an inring bawk si lo. An silai chu dahin, Kan inpe e, kan silai pawh kan dah tawh e, meichher kan chhi dawn e, min kap tawh su, tih chuan an au ta lauh lauh a. An meichher paih thak kha thim zingah chuan dap chawpin an chhi kai leh ta nghal a. Rohnuna silai zen sawh zo hmalam pan leh tur chiah pawh chuan an chhak deuh a Thanruala naute au loh loh chu a hre ve reng a. Mahse fimkhur tluk awma hriat lo vangin a tho chhuak mai bik lo. Thanruala naute au a hriatna lama meichher alh eng hluai a hmuh rual a. Thanghriman, In meichher kha leiah khan sawh phun ula, In ban kha chung lamah phar rawh u. Finrawl chhuah in tum vaih chuan in lu kha ka thlawh darh nghal ang a rawn tih chher chhuai takah chuan a silai hma lama let kawh vah chung chuan a tho chhuak ta chauh a. Valupa, Hrangmana leh Buangkawn tlangval rual te pawh a khat tawka silai puak thangkhawk leh rai rai thin chuan a ti hmanhmawhin an kal chak thei der mai si lo. An thin a rim hlur tawh mai a ni. Thanghrima leh Rohnuna chu him damin an hmu leh lovang tih chu an hlauh ber a ni. Rohnuna leh Thanghrima pawh chuan an mi man te chu phuar felin a zan a zan chuan khaw lam pan chu an tum deuh ut ut hman a. Mahse anmahni an chau ve bawk nen an khaw tlangval rual an rawn thlen thuai an beisei bawk a, lo nghah chu an ti tlu ta zawk a. Khua a la vawt bawk a, Buangkawn tlangval rual ten tuk chhuan an bar mawlh mawlh lai chuan zuk sih ngaw chhung chu chhum lei vakin a la bawh chuai mai a ni. Tlangval thenkhat chuan kham rang lam Thanruala naute chu an melh leh ram ram thin a, kut thlak tum deuh ut ut tawk lah bo lo. Mahse Thanghrima chuan Mahni zaawmna meuh pawh zah zo lovin nun chhan nan an inpe tawh a. Tuman kut inthlak tur a ni lo a tih tlat avang chuan an ti ta em bik lo a. Thanghrima thupek ang chuan an ei leh in ang ang chu an pe ve ta zawk a ni. Ei leh in lam an zawh fel chuan an mi man pahnihte chu hruaiin khaw lam pan chuan muang changin Buangkawn tlangval rual inthurual em em mai te chu an inchhawm haw ta bek bek a. Lalbuaia chuan Khamrang pasal tha pahnihte chu thu zawt fein Anni pawh chuan zep then engmah nei lovin tha takin an chhang ve bawk a. A hmelah chuan a thinrim hle ni tih chu chiang takin a hmuh theih a. Mahse, a aw ka chhuakah engmah a ti lang lo. Lalbuaia chuan an mi mante pahnih hnenah chuan, In lal lal sawta chu lo hrilh ula, Keini Buangkawn chuan inrem taka khaw inthenawm nih hi kan duh a. Mahse, zuk sih ngaw kan chi khur khu kan ram chhunga mi a nih angin min rawn chuh buai tawh lo se la. A duh a nih chuan tha te tein min rawn dil rawh se. Chuti a nih loh a, khawte zawk leh a lu nung tlem zawk kan nih hre ran a, min hneh chhuh a tum a nih chuan Kan kut khumin ngawi rengin kan tur mai mai bik lo vang. A duh duh kan duh a, ralpui phiar a inphiar a tih leh pawi kan ti hek lo. Rawl ral a inbeih a tih leh kan duh hlei hlei a han ti ang che u. Nangni pahnih hi chumi thu inlal hnena thlen tur chuan kan chhuah dawn cheu a. Mahse inhmanrua te chu chempui pakhat pawh pek let in ni lo ang. Inthiam loh hmasak a nih avangin chuan eng thil pawh lo thlengin kan khaw hnih inkarah indo lo chhuak pawh ni sela. In pahnih hmel hi kan pasal tha ten an hmuh rual rualin an tum bik ang che u a ti rum ta al a. Hmanhmawh taka Buangkawn khua chu chhuahsan turin a ti zui ta bawk a. Rohnuna pawh Thanghriman a chet vel dan te leh An zin dun tum a, Khualthang pasaltha Zakapa nena an inbeih dan thleng thleng chuan Lal leh upate hma a sawi chhuah tak avangin Lal chuan rorelnaah chuan a ko awl ta lo mai. Amah a la naupangin a inthlahrung thei em em mai a, ralrelnaah chuan kil khatah ngawi rengin a lo thu tawm ve khar zel a ni. Eng emaw sawi ve tura a hranpa taka an ti a nih loh chuan engmah a sawi ngai lo. Lal leh upate rorel chu tha takin a lo pawmpui ve mai zel a ni. Khamrang lal Lalsawtan a pasal thate zingah pawh thei ber pawl Thanruala thi tih leh Buangkawn lal Lalbuai thu chah a hriat meuh chuan a thinrim lutuk chu a puak keh lo chauh chu ni mai a. A lal inchhungah chuan a ang dur dur mai. A upate meuh pawhin a thinrim laia tawng lo cheh chu a that loh zia hriain an ngawi thap mai a ni. Mahse, lal a ni bik hek lo le. Rei thinrim duh lovin an inbengdai leh thuai a. Rei thinrim duh lovin a inbengdai leh thuai a. A upate bulah chuan thupha a chawi nem duai a. Buangkawn khaw chung thuah chuan rorel an tan zui nghal mawlh mawlh bawk a ni. Lalsawta chuan a pasal tha Thanruala thisen man chu thin ngei a tum ruh hle a. Buangkawn chu ding chhuak leh ngai tawh lo tura nuai chimih vek pawh chu a duh a ni. Chuvang te pawh aniang Buangkawn khaw chunga rorel pawh chu a rum a lal kher mai. Khamrang pasal tha khualthang hat that khawp Rikhuma beng chu Thanruala thih thuin a va den ve meuh chuan a thinrim lutuk chu a puak keh lo chauh chu ni. Thu chiang zawk beiseiin Thanruala naute pahnih nungdama rawn haw te chu uluk takin a zawt nawn leh ngat a. Anni pawh chuan Buangkawn khawdaia lut vela lu an lak atanga tanin Khua an rawn luh thlenga thil thlen dan chu an hrilh chhuak dap a. Rikhuma chuan Thanruala hnuk chat lai leh a thattu chu in hmu lo maw an ti nawn leh ngat a. Anni lah chuan hmuh chu hmu lo ve. A ruang an rawn lak chhuah chu kan hmu ngei a. Hmun leh hmun a kah chilh tih hriat takin lu a lawi pawh a nei lo. A thattu chu an sawi hmangah rawl thar chhuak hlim hlawt mai ni awm tak. A hmel en reng reng a Zawlbuk a kaina a la rei lovang tih rin theih tak tur a ni a. An khaw mite khan a ro hnuna an ti ta in ka hria. An ti ban chalh a. Sawi chhunzawm lehin amah ngei chu a ni min tlan khalh a, min lo ti ding tu chu. U Thanruala'n inmal thlura a chona pawh kha a pawm an tih zawmin thil thlen dan dik tak chu an sawi chhunzawm ta nghal a. A Rikhuma chuan lal pawh rawn lem lovin a ṭhuih hruai deuh bik mi pali hruaiin Thanruala phuba la a. Rohnuna lu lak ngei tum chuan a zan a zanin Buangkawn lam pan chuan kham rang chu an chhuahsan ve zui nghal a. Rikhuma rilruah chuan phuba lak bak engmah reng a lang lo. A thian Sabeng Thanruala thih thu chuan a rilru a luh ngut ngut tawh mai ni. Chutih rual chuan Thanruala chu a hre chiang a. Lu thlawh darh vek khawp a hnai atanga kap theitu chu mi pangngai chung lam chu a ni ang tih chu a ring ve bawk a ni. A rawl thar mai ni awmin sawi mah se la, an sawi hmanga a chet vel dan a ngaihtuahin inmal beiah pawh cho se la tlan chhe lo ngei tur a ngai a ni. Chutiang reng reng ngaihtuah chuan khawvar tan lai reng reng a lo hre lo a. A nauten, U Khum, hei ramri chin pawh kan thleng chu ni tawh mai. Tuk chhuan tur buaipui pahin kan thu chawl ve zawk dawn a mi an rawn tih takah chuan a harh chhuak ve ta chauh a ni. Buangkawn tlangval ten ral ven buk an buaipui mawlh mawlh lai chuan an thlang deuh a. Ralthuam famkim nena pasal tha tih hriat ngawih ngawih mai lo lang ṭham ṭham mai chu an lo thlir ṭhap mai a. Valupa Hrangmana chuan silai nen lo ti dingin an thil duh chu a lo zawt thli thlai a. Rikhuma chuan thil pawimawh tak avanga lal an hmuh duh thu bak a sawi duh lo. Hrangmana pawh chuan tihngaihna taka hriat lo vang chuan An ralthuam zawng zawng chempui pawh hmaih hauh lo a an laksak hnu chuan silai a tin reng chung chuan lal in lam chu an panpui ta a. Lal Buaia chuan lal in kawt atanga luh dil thawm au loh lo a hriat chuan tlangaupa chu chhawn tir thuaiin lal in a luh thu chu an pe vat mai bawk a. Rikhuma pawh lal ina luh rual chiah chuan a zawn ruk reng mai. Banglai chem lo inthiat chu phawi nghal zawtin Lal Lalbuai chu a nghawng a tinchilh nghal vat a. Pehhel nei miah lo chuan a rohnuna hmuh duh thu chu an chhak chhuak ta nghal a. Lalbuai a luhlul leh mingawlh tawt chuan a chhang tha duh lo kher mai. Chu tak chuan a rikhum a thin tirim zualin, Tha takin i pasal tha chu heta rawn kal tur hian thu pe mai rawh. A nih loh chuan ka thih hmain i thi ve ngei ang a ti rum ta al mai le. Hrang man a te meuh pawhin thil thleng rang lutuk avang chuan chet mai ngaihna an hre der mai si lo. A bula ding tlangval pakhat chu ro hnuna zawnga lal ina rawn hruai nghal tur chuan a ti ta ringawt a. Ro hnuna'n lal in kawt mual zau lai a rawn thlen meuh chuan Khaw mipuite pawh a bo a bang awm lovin an kim tawh tih theih a ni. Thil thleng chu hriat ve ngei tum chuan an ring an fan uak uak hlawm a. Rohnuna lah chu engmah hrehawm pawhin a lang der mai si lo. Mahse, amah rawn kotuin thil thleng mek a rawn hrilh te vang chuan thil lo la thleng leh tur te pawh chu a hre chiang hle thung. Rikhuman chempui hlai hlep hlawp nena a rawn pan chu inring tak chuan a mitah tak a lo en ran mai a. Muang chang chuan a chempui chu a phawrh ve zal zal a. A bul hnai mai a ding Valupa Hrangmana chu a chempui a dil nghal zat bawk a. Chempui pahnih hum ran chung chuan Khamrang pasaltha Rikhuma chet hun chu a lo nghak ta ran mai a ni.